Ka thlarau chu ziaktu Tony Daralte a hmangaih. He thuziak hi nun beidawng, nun aia thihthlan awm zawk a hre thin te tan ka hlan e. Ka kut veilam kut zungte u a silver zungbun khalh niap niap pah chuan min melh ngawt ngawt a. A mitmeng buai nuaiah chuan mittui a tling pam bawk. Sawi tur tam tak nei ang mai hian a lang. Ka nu chuan, Awi, a mak ka ti em mai. Engtin nge he thil hi a thlen theih le? tiin zawh bik pawh nei chuang lovin ka taksa chul chung chuan a tap rawi rawi a. Ka pa ve thung erawh chu ka chal dawm chungin inngaihtuah muk hmel zet hian hriat tham si lovin a phun sep sep a. Ka unau nu neih chhun chu engmah sawi thei lovin a tap hlawp hlawp bawk. Ka nutra te pahnih chu intipachang tak chung siin an heh an pet fan fan a. An bianga mittui luang chu ka tan a ni tih erawh chu ka hai bik hauh lo. Ka taksa nakin lawka tawih mai tur. Lei hnuaia Zalala awm tur chu ngil takin a mu zan a, ka sam chu an zial khawm tlat a. Ka hmai chu nasa takin an chei mawi a, ka hmui pawh kei leh kei lo ang takin a sen hlar mai. Puan ropui nalh zetin ka taksa ruang am chu an khuh a, ka taksa khawng vek tawh chu an chul an chul ringawt. Tih theih pakhat mah an nei tawh lo. Ka thi miau si a ni. Ka thalaipui thahnem takte chuan ka ruang chu an ṭah hawm hawm a. Min haw em em tu nia ka lo hriat thin te pawh khan lemchanna tel hauh lovin ka tan mitui an seng asin. Ka thian tha tak tak, hmun dang atanga lo kal te chuan mak ti leh awih lo tak chungin ka taksa chu an thlir vawng vawng a. Chutiang khawpa uitu ka lo nei chu hmuhnawm taka thlir a har zawk tlat. Kei min ran ve mai. Midang tana malsawmna nei ngai lo. Chuti a hneka mi tam tak thinlung lo hliam tawhtu hian a der ni lova thinlung taka uitu leh ka tana mittui sengtu chutiang khawpa tam chu ka lo nei a ni maw? An piang ve a ni tih ka hriat tawh loh. Hunin a liampui, ka thian hlui, hmana ka classmate te, sual kawng ka lo zawhpui tawh te, ka lo inhauhpui tawh te, Ka ngaihzawng hlui te leh ka hriat ve miah loh min lo hretu te chuan ka hring nun tawp ni leh ka taksa vui liam kum khua tura a awm ni chuan chhuan lam siam hauh lovin min thlah turin hlate khua tang ten an lo kal tak chang chang si a maw? Ni e, ka ngaihzawng, ka hmangaih, ka pasal hual nen nasa takin kan inhau a. Ka beisei phak hauh lovin midang min lo kawpsan a. Kei chu hnawh leh phatsan ka ni a. Bum hmang thangah awkin khuar khurum rim chhia leh khawhar takah mal taka hnutchhiah ka ni. Pathianin chakna min pek. Dam khawchhuah theihna khawp thluak leh ngaihtuahna leh taksa min pek te hmang chuan tal chhuah ngaihna a awm lo emaw tiin tawrh tlawk tlawk tura inngaiin awm hmunah ka natna chu ka ṭahpui a. Vanduai ber leh dam ve tlak lo niin ka inngai a, ka beidawnna so bulh bulh chuan ka mit ti delin ruihhlo hmu mawiin khawvel hi run luih tumin ka thiam ang tawkin nuam tura ka ngaih kawngah chuan ka tlan ta mai a. Nuam erawh a tam lo fo zawk si. Ka chhe tawh hle tih ka inhriat chhuah zan chuan ka lo tlai hret tawh a nia nge. Ka chhungte thinlung ka lo ti kehsawm hman tawh si. Mi pangai ni leh thei tura hmangaihtuten min zilh hauna chu ka tan huat a lo remchang ta em em a. Ka vanduaina chang chawiin kei chu hmangaih tlak loh, tuma duh loh, mamawh loh leh tenawm. Thian atana tuma duh loh, mite thinhrik, chhungte timualphotu leh zahna thlensaktu huat rawn niin ka inngai lui tlat a. Setana thang a ni tih lo hria ila vawiinah hian ka thlarau hian ka taksa a chhuahsan hauh lovang le. Keima insiam chawp natna chuan nitin min ei chhe zel a. Mahni chauh a awm ka duh a, thim aiin eng ka hlau ta. Pathian hi a awm a nih pawhin mi fair lo tak leh ngil nei lo tak niin ka ngai a. Tawngtaina te chuan ka luak a ti chhuak zo va. Ka chhungte tawngtaina te chu mu chungin ka lo nuih sawh thin. Ka nun chuan awmzia a nei lova, ka ei a, ka in a, ka mu ve tawp. Minung ka nihna chu mihring ka nihna ta lang tu awm chhun a ni mai awm e. Eng ka hlauh tak tlat avangin thim chu ka ngaina a, Ka ngaihtuahna te pawh a thim zo ta. Sual chuan min hneh thuk tial tial a. Mahni inkhawngaihna chuan sual lam a awn a. Nunna hlutzia ngaihtuah hmasak tum hauh lovin thihna chu nawmna thlentu leh ka natna la kiang theitu awmchhun niin ka ngai ta. Ka thi a nih chuan min hmusit a, min diriamtu nia ka ngaihte ho hi an inchhir ang a. Min phatsantu ka hmangaih pawh kha a dam chhungin ser ka siamsak tawh ang. Ka chhungte pawhin hauh tur an nei tawh lovang a. Ka tel lova kan inchhung khawhar thlak zia an hrethiam ve tawh ang a. Min ngai ang a, mahse kei chu ka kal tawh ang tiin ka ngaihtuahna chuan hremhmun kawng min zawh thuipui zel a. Chu ka ngaihtuahna chu a taka tipuitling turin ka che chhuak ta. Hruihrual hmanga ka nunna chhat tur chuan ka inpuah chah a. Ka room kawngka ka kal a, stool dawhin fan-ah hrui chu ka han bang chho va. Ka lu leng tawkin ka han val a, a tawp dawn ta. Ka natna leh tawrhna te chu lak bovin a awm dawn ta e. Ka hrawk chu hnawhpui a ni a, eng a lo lang zawk a, mahse a thim hlen ta. Ka nu in zinga min kaihthawh tum a, ka room hawn a tum chu ka lo en reng a. Ngaithat loh hmel takin ka pa a ko va, an pahnih chuan ka room kawngka chu an nek hawng thei hram a. Ka rei. Ka taksa lo inkhai zar mai an hmuh ruala an hmel awm dan khan ka thinlung hi a va han vit na ngawih ngawih tak em. An thil neih hlut ber chan ang maiin an dang vek a. An che chang thei hlawl lo. Ka nu chu a khur zawih zawih a. Ka pa erawh chu khumah a thu hnawk. Min zilh hau nasat avanga min hua emaw ka lo tih thin ka pa kha patling hlei thei lovin aw rawl chhuah meuhin a tap ta a nih kha le. Ka nu erawh tap thei si lo, ṭah chhuak ngawih ngawih in a thaw kawk kawk a. Ka hlauh ang ngeiin bawih sawm ngaiin a tlu khawng ta reng mai. Engkim chu a buai ta nuaih nuaih mai a. Ka u te hrilh hai hmel tluka hmuh hrehawm kha ka hring chan chhung pawh khan ka la hmu ngai lo. Bawihte tih dik loh kan nei em ni? Maw min han chhang teh. Kan hmangaih che asin. I kal hi kan la phal lo. I tel lo chuan kan inchhung hi a nuam thei tawh dawn em ni? tiin ka chunnu chuan tap chhuak si lo leh mittui luang zawih zawih chungin ka hmai chu a chul a chul a. Ka laizawn nu chuan, A mak ka ti, ka hrethiam lo. Min ngaidam rawh aw, ka hmangaih vang che in tha takin awm la ka duh a. Ka hau thin che a, i rilru ka lo tina thin em ni? Ka hmangaih vang che a ni asin, ka nau. I u hi min khawngaih lo vem ni? Ka va han mal tawh dawn em? tiin ama hriat tawk chuan a phun sep sep a. Ka tan chuan laizawn tha ber leh hmangaihna ngah tak a ni thin a. Mahse, Setana khan ka mit a ti del a, tunah ka thlarau ram atang chauhin ka mit chu a var leh lawi si. Ka nutra te chu an tawng lo. Mahse, an rilru erawh a va han rum nasa si em? Ka lo havin ka lo beng thin a, nau tha tak ni tura ka duh vang leh ka hmangaih vangin ka lo ti lutuk deuh em ni le? Ka va han ngai dawn em? Ka awih thei thlawt lo, Bawihte min ngaidam la lo kir leh rawh. Khawngaih takin tiin an thinlung chuan ka thlarau chu an rawn au tak vawng vawng si a. Ka tana an hlut zia leh ka thlamuanpui thin zia te kha ka hre chhuak leh ta uar uar mai. Nem ka va han chak em? Keipawn ka ngai tak zet asin mawle. Ka pa ngaihtuahna erawh a dang deuh. Aw, a thlarau chhandam a ni lo tur hi pawm harsa ka va han ti em? Tinge maw min mamawh lai khan a bulah ka lo awm loh chu le? Ka dam chhungin ka inthiam thei tawh dawn lo va nih hi. Lalpa, ka fanu thlarau hi chhandam hram la ka va han duh tak em tiin a thinlung chu a rum a, na tak a ni. Ka pa tluka pa tha leh ngaihsan kha ka nei ngai lo va sin. Tinge ka lakah a inthiam loh chu le? Keimah zawk hian ka hnial tang tang thin a, ka run lui a, min zilhna te kha ka elsen vak vak zawk thin a nih kha. Hmuh hrehawm ka tih hlawm em avangin ka ngaihzawng, heng zawng zawng bul tanna chu ka va hnaih a. A chi ai chu a la reh famkim chiah lova, a rilru pawh a la buai hmel hle mai. Keimah vang vek a ni, keimah vang vek. Pawi ka va han ti tak em? Thi ve tlak ka ni, dam tlak ka ni lo tiin amah leh amah chu a inbe mawlh mawlh a. Ka nunna ka lak dawna a inchhir hmel hmuh ka chak tehlul nen. A tak taka ka han hmu zet zawng. Kei hian a ni na lo ti ngawih ngawih chu. Keimah avanga dam chhunga hliam pai reng tur chuan ka khawngaih a. Ka hmangaihna pawh a la dai eih lo. Keimah avanga thih phu nia a inhriatna chuan keimah leh keimah min inhuat tir ta zawk a ni. A chhan chu ka thinlung leh thlarau thlenga ka hmangaih vang a ni. Ka ruang chu hmuh reng ka duh lo vangin inchhung ka fang kual a, pawn lam te nen. Mak ka tih chu mitin te chuan ngui hmel an pu a, hrilhhai hmel nen. A mak ka ti emai. Awih har ka ti. Mahni pawh khan kan inkawm a nia tih te. A fel ka ti asin. Miten sual angin ngai mah se ka tan chuan misual a ni ngai lo tih te. Tu pawh mai chuan ka sualna dah tha in ka that ve na lai te chu sawi an inchuh a. Thatna sawi tham ka neih loh em avanga ka zah ruk ngawih ngawih laiin ka thatna a ni tih pawh ka hriat loh. Ka ni ti nunpui thin ka mizia leh nunphung te chu thiam takin min fak sak tawk tawk a. Misual hian midang tan thil tha a lo ti ve thin reng a ni maw tia ka ngaihtuah rualin ka inhuatna a pung deuh deuh a. Ka thihna avanga lo lawm ru tur nia ka hriat. Ka ngeih loh leh rem lo vanga min haw tura ka lo ngaih ve ngawt te khan ka thihna chu tuarin ka tana an tih theih tawk hnuhnung ber turin pawndum sinin ka ruang an zalhna tur thlan thlengin min zui liam ve asin. A va han mak em! Khawhar takin ka vak rek rek a, ka tana rorelna ni tur pawn min ti buai lo. Lei nun ka ngai a ni. Ni lo. Nun that leh a midang tana nun hman ka chak a ni. Ka chhungte kha vawi khat tal pawma kuah leh ka duh asin. Ka thiante pawh vawi khat tal nuihpui leh ka va han duh tak em. Ka hmelma te hnena ngaihdam dil te, ka thian hlui te hnena lawmthu hrilh te ka duh bawk. Ka ngaihzawng hnenah ka ngaidam a, thlamuang taka awm tura hrilh ka duh bawk asin mawle. Mahse a tlai tawh. Ka thi tawh a, mi nung ka ni tawh lo va ni. Ni e, ka nu mawlh mai kha. Ni tin zan tin min ngain a tap a. Ka room ah pawh lut ngam lovin ka sul hnu te chu a hel tang tang a. Mahse min hmuh fo a duh bawk si. Min hmangaihtu kut dam thlep khan vawi khat tal min han chu leh hram se aw. Ka pa leh ka u ten min hauh lai pawh a ka thla vang hauh a, nu hmangaihna thuk tak atanga min vuipui thin tu ka nu kha. Ani kha ka nuna ka lak hma khan vawi khat tal lo ngaihtuah ila chuan ka la tih tauh khumin ka la pang chan khum thei tur. Aw ka va han ngai tak em. Ni e, heng zawng zawng hi keimah avanga thleng vek a ni. Hnaw leh phatsan ka nih lai te, hmangaihtu nei lo nia ka inhriat lai te khan Beiseina nei turin theihtawp chhuah ni ilang chuan tumah keimah avangin an tap lovang. Pathianin dam khawchhuak thei tura min din dan duh khawp lo leh hnual suatin keimah chauh ka inngaihtuah a. Ka natna leh tawrhna chauh chu ka hmu lian a. Ka tan khua rei a awm ngai dawn lo emaw tiin a hniam zawngin ka pen a. Midang thurawn ngaichang lovin ka hriat dan chu dik leh fuh ber tur emaw tiin ka lo kalpui ve a. Tawnhriat nei ten an lo paltlang tawh dan hmu lo derin an tawrhna ai chuan ka tawrhna a nasa zawk emaw tiin midang tawrhna ka ngai nep a. A tangkai zawnga ka tawrhna hmang lovin ka nun tichhe zawngin ka tuar lui tlat a. Midang hnem nana a tangkai tur zia hai derin ka ngawi reng a. Tumah rin ngam an awm lovah ngaiin inbun ruak duh lovin ka natna ka up bet a, ka puak keh ta reng a ni. Tuemaw tal hnenah khan lo inbun ruak ila, ka thawl hawk awm sia. Tichuan rilru fim takin ka dam khawchhuah dan tur kawng ka thlang thei mai tur. Ka va han mawl tak em. Natna leh sualna hi a inkawm ngaih hma em em tih ka lo hre lo vatin ni. Midang pawn an tawrh a an paltlang theih kha chapo takin ka hneh thei lo va nih kha. Hmangaihna ka inbawh beh tir a. Hniah bei let turin ka chak tawk zia ka lo hre lo va ni. Zawn chhuah ka tum lo bawk a, ka paltlang thei a ni tih beiseina leh rinna pakhat mah ka lo nei lo khan thihna kut vawt min vawn tir ta a ni. Tunah chuan a tawp tawh. Ni e, engkim a tawp tawh. Mahse pawi tak erawh chu ka thlarau chhandama a awm lo tur hi a ni. Chuti a hnekin ka dam laia ka natna leh tawrhna te aia chak leh tawrhhlelh awm zawk midang thinlung ka hliamna chuan hremhmun thlengin min um zui zel ang a. Pawn lam natna aiin ka thinlung natna chuan min kheina fo zawk ang a, chhungrilah min kher nget nget tawh ang. Tin, mahni inhuatna ka neih chu a lian tial tial zel bawk ang. Tichuan ka damlai nun hrehawm tak kha ka kalsan hnuah a aia hrehawm zawk ka hmachhawn leh dawn a lo ni. Inchhir a sawt tawh si lova, ka na kumkhua dawn ta a nih hi.